Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule Indian Air Force phubalak na raw pui ram tu khla ni som pali sang ni som pakwa Valentine's Day ni takani a Valentine's Day an mang ve lo ti hriat takin Pakistan in khwar Jaish e Mohammed te chuan Jammu and Kashmir a Pulwama district a thi chil bom mangin CRPF an beya CRPF somli zedan thi ani CRPF te hi bas somsari pariata in zuin Jammu atanga Srinagar an pan la he thil hi thleng ani CRPF te hi an vain sang ni zanga vel zetan ni a mi somli an thi ani he thil thleng hi hel hawin India sipai an beina lian tham beral ani a chonhudar thum vel ani a Jaish e Mohammed hel pakhat chuan SUV a boma phurnen chuan sipai bas ne na CRPF in zui do lai chu aron supuak ta dur mai sa phawin coincidence anti thil in murem le in cho be tak thil thleng ruala oma Jammu and Kashmir a Balakota Jaish e Mohammed helpol ten CRPF somli lai thi chil bom manga an tha vel lai khan chu thil thleng tur hreloka helnuai tur le phubalak tum ang hrimin Indian Air Force te chuan pogran mona view shakti ti chuna in do thlona puten in tuai hriamna an lo nei ve mek boka Mirage thlona MiG-27 le Jaguar thlona rual te chuan nun chan zerin man ro changkang berber tenen satellite le en thlak na khol mang changka in India ro puizia an lo entir ve mek bokani kar khat nu loka Pakistan ram chunga India in do thlona puten hel ho an nuai dan tur en chin na an nei ni om farranin thila thleng ve mek CRPF bas hi Jammu a chulkar ni chung chu an lo in zui kwal to a vurla in konga hnopina wangin February ni li thlengin konglaka an tangkhang hlomani gazi hun dan thlen chuan bas som paruk chu motor chian lo wangin an kal chhun zom talova an han chol deuh det nge nge ani mase bas dang som paruk ten an ron zom vele a heta an chol lai hian hel ho ten an lo tlan khal ni in an soi chonhudar ni la minute som thum pariata gazi hun hi CRPF ho chuan an chua san le ta ani Pulwama district an tlan lut ta a Awantipora a Latmo ta an tlan lai chuan Jammu atanga Srinagar pan na kong pui panin thi chil bom phur tu SUV chu aron thleng ve chi a CRPF motor in zui duwa convoy nung ber chu ron tlan pelin bus pangana zo na tlan chuan bom chu ati puak ta ani bus pangana chu a thlo dar chiang hle bus paruk na chu a chenwal bokani CRPF motor arwala in zui convoy thi chil bom phur motor manga bei voi khatna ni he an bom man hi kg zathum vel zetaritani thuan soi basa CRPF in zui convoy te hi bas somsari pariat zetan ni a an vai hian CRPF sang ni zanga somli pasari zetan ni Jammu kem hi chonhudar thum le achan ve an chua sana seito angin CRPF somli thi in mi somthum panga velan liama bas pangana chuang te khan boral veka bas parukna chuang zinga mi pasari an liam boka liam na zual somthum panga an om India sarkarin engtin nge achan let Pulwama bayani nu hian India le Pakistan in kar bawruwa ka changhal le a Pakistan ho tulam hna alung oilo na le alom lo thuna takin India chuan a thon ngal thuaya Prime Minister Narendra Modi chuan kan martar te sun na mitui chuan phubala turin min awa melma te chang le ta thung rul turin zalin na kan nei a hun le a mun thlang tur pon dik na kan nei ani he thil thleng hi ani thin lunga ti nat ang bokin thin urna le thin rim na mai sa chuan min ka ngani ati khovel rampu ma he thil thleng an dem thu an au chua puya sarkar rang ten hel ho thil ti an dem ziate India an tran thu tarlan ani chuai chuaya Pakistan thian thakum hlun chaina me upon adem thu a puang nge nge ani ha aya ha mit aya mit kumsang ni som paruka hel ho ten uri an be awanga India sipai som pakwa bora lawanga
India in surgical strike na ya phuba alang khan tunruma Pulwama a CRPF somli thi na thleng wanga India phubalak na le chanlet na aron thlen hi Pakistan po hian a lo ring sa ringa mase ang takin nge tin nge huna nge ti chu pa chau lo chuan a hrelo an tiang mai khan chu hun chu pon lam mi tu mai nan hrelo vani India sipai som pakwa thina awanga surgical strike na ya India che ani chuan CRPF somli then khat chuan somli pali ante chung ho thi sen luang chu en liam mai India hian atum ho lo Cabinet Committee on Security po an thu khom hal chuk khani a chuta India sarkar milok zual Prime Minister Narendra Modi te Defense Minister Manohar Parrikar te NSA Ajit Doval te Army Chief General Suhak Air Chief Marshal te po voiduai lo anin mukhom zur zuta leilama tanga lut lovin indo thlona pu te thok chuakin helho waswa samro seti chu an thu top na ni bur mai Pulwama a CRPF somli zet thina awanga India che phut lo kha India media tele opposition party te ponan social na samhan viau mai Valentine's Day February ni sompali taka Pulwama a helho che tatranga ni sompani na February ni somni parukani ma kha chuan India kha angoi mi a engdin nge a che don ti kha kan lo thlir thup mai ani kha India hi pathlok thale ril rufim takpu ani rol thar thil ti taka so khok le anu le don lo le ka che ngal buan chi ani lem lovani operation nei don reng in target anwa che chuana tur le be pui thlak na atana an thlan mun ma chu mani kot zol ang mai hriat chian angai thin India intelligence tele satellite atangin helho tombuk le in kulna an chin chia ta thlap boka India chu ne breu ang le duab zul lutuk anga media ten an chua mek lain ring fa te tan thisen chua lovin sual ngai dam na theilo tiang mai khan CRPF somli te thisen hruhul turin helho thisen lo jutling zawo lo ti chu thinrim engphiar India ngai dana ni bur mai ani India tana en thlatu den Pakistan ram chung balikot mun chu India thinrim na berbu leibuak na na mun du berani thu te chulai chu helho khopui ang maya helho mun ngetani thu an ron thlena India satellite te pona thala in adik zia nem nget tabok 12 vungi chu tunge kawang India thin urna mailing chu tunge kenganga WhatsApp kang ang maya rap thak khopal turin tunge hliauta ang leilama tanga Pakistan a luta helho ve chu him tok to lawa thu nei tu te chuan an ngaya chu nakhir le ro pui phur ommi si lo thok tur chuan India boruak sipai te mo phurna pe kani ta ani le Pulwama bayatanga ni sompani na ram tukla sang ni le sompakwa tarik ni somni parungzing lamdar khatle minute sompanga ani a India boruak sipai Air Force Station Gwalior atang chuan Friends lona India na le Mirage 2000 rol te chu ral thuam fam kim ne na mal te chuan han ron wing chuak ta piat mai Bareilly laman pana kongchan vea atuyan thun le te a chumi hnu chuan an tumram panin Jammu and Kashmir lama ding takin zanthim hnoya chuan an in kho pheita zoi mai ani zing lamdar thum le minute somli panga ani a India le Pakistan ram ri an thleng don ta Pakistani ho radar thlona ron thlok lo hriat theina SAAB Airborne Warning and Control Aircraft an ti chuan haman lo nan fit sing thumasang klang chunga Pakistan ram chunga an thlok lut ta ani kan soisel ma in engwangin nge India khan Mirage 2000 man ti le abe bom te lo en lokila India in indo thlona tha Sukhoi Su-30 Mark 1 anei laya indo thlona siam tun lai chong thumna third generation lek Mirage 2000 he be pui thlak na hian engwangin nge a man mai le khovelin makan ti ni kha MiG-21 Bison po Mirage zinga hian an tel ve bok har satna kan to lai le pui nga ya kan oma min pui tu te hi kan mirin berte an ni fau kan mamo hun le pui nga ya kan om le huna kan hre chuaka an la karin na kan nga to awangin kan pan le thinang mai hian India hian he third generation in do thlona Mirage 2000 nen hian
Kargil in do sang kha zakwa som kwa pakwa kha an lo ma chhon dun to a India tan vui zanga lai thlok chuakin laser guided bomb anti khalkoi thei bom thlok thei pakwa lai mangin Pakistan sipai lo nuai to a India chan nana abom thlak zong ri zong bel khom hi kejinoi nga chuang atling to ni strike mission voi zan hi somli lo nei to a chumi omzia chu mel mabu kap dar turin beipui voi zan hi somli lo nei to tina ni Kargil in dawa khan India ta na hne na puan zar tu te zinga he Mirage 2000 po hi lo tel to awangin India hian ring ma tuna che chuak tur po hian rei ngial soi ho na nei ani India hun kal to thlir le tin Mirage 2000 hi man ani ta ni ma se Kargil in daw khan heng Mirage te hian India ram rian pel lo ti ero kan hria ta thau me Mirage hi chuan thum na third generation chau ni ma se India hian a thuam tha ve renga Spice 2000 an ti chu vo ani hei hi Israel siam bom mit nei hade uhleka tanga mel mabu kap dar tura ka chua thei ni in GPS manga khalkal thei ni a thlona puten hel ho tual zol wa thleng kher lavin hade uhleka tangin an kap chuak thei Mirage si third generation fighter aircraft ani awang hian sitchi ero ani ha ulova India Aerospace engineer ten an thuam tharenga a khol thunun na lein biak po na te hi fly by wire manga ve chua vekani thlona thunun na mu thayaron intar lang thei Sexton VE 130 HUD chu vo ania radar trail tiang arwala mun tam taka mel ma tombu kap dar tura thunun na Thomas CFS RDY radar Doppler multi target chu vo ani cheubok he Mirage 2000 hi fighter jet cherang le thlok chak tak mai ni in darkar khata mek pani point pani ake amazon chuan darkar khata KM sang ni zathum som thum parukina thlok thaya fit singa sang kwa asanga ain vor chho thei bokani hengte ani awang hian India hian he thlona hi thlona changkang zok ani ho ai chuan tuna po hian an thlangta ani ole kan kwal thui tama ma don chunjam le toila Mirage 2000 somni rualten India boruak sipai mun puya tranga ron thlok chuakin Pakistan ram rian thlengta a thlona som paruk zinga som pani te chuan POK anti Pakistan occupied Kashmir Pakistan opchin Kashmir chuan thlok lut ta a adang pali te chuan atul thuta wing chuak ve thei turin beka patan ram ria an top san thung balakot muna hel ho mun pui chu an nei sot le a Pakistan ram chung KM som panga an thlok lut to a Israel siam bom thlok the Spice 2000 an ti chu Mirage panga te chuan balakot atanga KM som a hla atang chuan an wing chhuat tir ta pot mai Spice 2000 chu enge han soile lokila hei hi Israel siam thlona atanga bom ka chhuat thei satellite atanga thunun thei chi ni a Spice chu Spice precise impact cost effective tinani he Spice call hian bom MK84 te APW RAP 2000 le BLU 10 te apai thaya atum ram thleng turin GPS manga thunun thayani India hian hetiang Spice hi zavel Israel ne na trangin Vaibel cheza in alaya sang ni som panga khana tes nge KM somruk chunga thil om chu kap fu thei turanga yani Mirage 2000 ba ka F15 F16 te po hi hetiang Spice manga thuamani a tuna balokota hel ho runna na India na man Spice 2000 pakhat chau po hi keji sang khatarit ni in bom MK84 a thlo chua pui thayani ti chuan le Mirage 2000 rol te chuan an bom pai chu an han thlo chua tir ta a GPS manga thunun ngalani a chu bom chuan boruak le mei sa tak mong khu chua puat pa a chak mang khenga wing chuakin helho bupui balikot muna helho tele an training camp te an riana le an hun ma te chu azuk supuak ta dur mai ani mei khu le veivut khu nen mi hring bang ang aurol ten chulai mun chu atuam ta heti lai hian India ram ria Mirage pali lo mek friends siam missile mika anti interception combat and self defense missile paipon ho chuan an thian rammu teron ho hun chu an lo ngai chang renga chanchin lom oman hriat huna thlok ho ngal mai turan ni helho tombuk so sam tura Mirage rolin thal fangan thla che khan
India khotlang boruak sipai mun pui panin anin herle ngala ding takin India laman ron pan ngala ni Pakistan ram chung an lu atanga India an kira tum huna an tum le thleng hi minute somni pakhat chi ani be pui thlak na na helai mun kan thlan na chan hi India en thla tu te hne na tanga thurin tlak tak kan don angin Pakistan sipai te chu hel ho mun pui atang hian Pakistan ram ril lama anin sa seng ti kan hria a tin balakot thi mun fal le tlang pong dewa omania pui seilo mi cheng an om lo boka wangin phindar tura mun thlan om berani ti in he be pui thlak na atluak burte jingami Air Marshal Hari C Kumar chuan a soi he an mun be tur hi bayani ma chuan thuruk to pani a Indian Air Force ho tu tlem le India mi poimo tlem te bakin an hrelo sangkha zakwa somsari pakhat India le Pakistan in do nuwa India leilung pia lama in do thlona ral runa chuak le masa beran ne Gwalior in do thlona mun puya tanga Miras wing chuak ho kha Central Air Command atangin Air Force Officer Commanding in Chief hawalo vil le thunu na ne an thlo chu ma hian Air Marshal Hari C Kumar chuan ral run tur thlona pu te hi in thlana hun zanria farewell dinner nei puya be pui thlak tura thu cha nu nga nei bok Mirasten hil an boma an thlo let nu India ram an thlen don khan Pakistan chuan Raider SAAB AWACS in an lo man fu a chu vele India in do thlona lo makhal tumin Jaguar le F-16 te an ron wing chuak ngal pot mai Rajasthan ramri lampanin Pakistan Jaguar rol te chu an ron tre phei ham maya F-16 ho po chuan India Miras te hran khum tur le kap thlaturin an ron rum phei hum boka Masedu ain an ron tlaya wangin MiG-21 pakhat ti lo adang zong chuan India tumhun Western region laman thleng manani MiG-21 ka thlaka ni soituangin India in do thlona rual som paruk zinga Russia siam in do thlona hlui ve to tak mai sangkha zuko somnga pakwa dai to Russia siam chua MiG-21 bisan potel ve ani MiG-21 thlona pu chu Wing Commander Abhinandan Vardhamanani khatia India thlona pu ten India lam an ron pan lai khan Pakistan in do thlona ten an ron nang chinga Abhinandan chu IAF thlona thunun na mun ISCCS chuan Abhinandan chu film khur tur le F-16 an ron kal thu an ron hril ngal fata rang taka ron thlok ho tura hriat tirani F-16 chuan MiG-21 chu aron le khal fuwa maya dogfight an tran chu ni tareng mai helaya ron nang ching tu te hi Pakistan F-16 pahni an ni Abhinandan chuan a thalfang chu thla tumina switch an met dona target lock man turin F-16 chu alo chemuang ho lo maya atlezewa MiG nunglama chuan a invor phei ta daya dogfight a chuan a nunglama omte chana thashrina Abhinandan chu fit sing ni asanga invor chawin F-16 nunglama tanga target lockin R-73 missile chuan F-16 chu akap fu ni in a soi chuta second somni vel nuwa chuan F-16 pakhat zok chuan US siam AIM-120 amram fit som pani a sei chuan a ron kap zui ve ta ani Abhinandan hi MiG-21 atang hian a in kho chuak mana Pakistan opchin Pakistan ramchin KM li chung lama atlata ani Abhinandan hi parachute in per chua hian India ram ri Pakistan lam thing tlang khua horan kotla village sa atlatla a khomi puiten an lo khoi nual ni in an soya helho kut thleng lavin Pakistan sipai te kota an thlen ta ani Pakistan lam soidan balikot mula India bei pui thlaka hian mi hring le building engma ti chiata ni lova India thlona pani F-16 thlona pu ten an kap thlazo kani ante Major General Asif Ghafoor Director General of Inter-Services Public Relations ISPR le Pakistan Armed Force thu puang tu chuan India thlona pani kan kap thla a thlona pu te po kan kol mek ti in media an ron puang thunga Ghafoor chuan India thlona pu pakhat zok hi a hliama wangin Combined Military Hospital ala kani nuwa aboralani pakhat zok hi kan kol mek ti in a ron puanga Pakistan Prime Minister Imran Khan point India thlona pani an ka thlak thuwa puang ve bokani Pakistan hian Abhinandan hi kota thu boi siam sakin hreng reng thayan ni lain Pakistan hian remna kan du ziale remna palai ni turin India thlona pu hi za takin kan en kola
thatakin kan chhuah dawn ani tia media an puan hnu loka March ni khat zan chuan India ramri atari le waga in kara chuan an ron chhuata a heta hian India sipai lam ho tu ten an lo la chhawng Indian Air Force thlawna in an ron phur ho ani India mi poimo le sipai ho tu ten an lo hmuaka hospital a uluk taka en dikani le a balukot be pui thlak chungchanga hian rampani te in kara in beina anasa hle Pakistan in India pilot an man thu an au chhuah pui lai khan India chuan kan thlawna pu te kim tak le hlawtling takin an ron kir vek ti in media ta hma dot an han soi zawa mase video le thalak nen Pakistan lamin thu dik an ron pholan ta ka khan India khan soin Wing Commander Abhinandan Vardhaman chu Pakistan F-16 tenen an in beya Pakistan thlawna pu ten an kap thla mase atlak ma hian Pakistan thlawna akap thla man thawani India hero ani ti in thu an puang chhun zom le ta ani Anua IAF pilot hi vir chakra choi moina hlan ani nge US lam ve thung chuan India hian balukot hmuna khan engpoi man khoilo ram hnuai thing hmun an suwa samchiam ringot ani kan F-16 Pakistan in an leipo ala kim bia ye ti in an lo soi ve boka in thlan pui lo om tura mi pui hip nan Modi a ho ten le man changani ti polan om boka engpo ni se puloma hmuna helpol ten kg zathumarit bom SUV a phurin CRPF convoy bus in zui duwa chu an ron beya CRPF somli an thia hemi phubalak nan hian Indian Air Force ten Pakistan opchung balokot muna Jaish-e Mohammed tombuk an suwa sama hel zathum velan thi be pui hlotling takani ti chu India soidan ani kum khawa to ang